Hey, Kensington Gardens. Chú kan thleng le tu der mai boina kan phang le thei hi kan lom le mai Kensington Palace Gardens hi tourist attraction pawimawh tak mai ania tourist pawh hip na sa le ani chuan tun ma khan Princess Diana te chhungkuate fa te cheng thina hian Princess Diana Memorial Garden te pawh hian kan ten dawn ani chhungah sawn William III lim amah William III of French King of Great Britain and Ireland ini sangza surgle samriat pakwa tanga sangza sarila pahin inkar ni hey Diana Garden antina mun khania remembering Diana Princess of Wales di anjak boka helai mun hi Diana tun ma khan helai mun hian kum som pangala mai lo om to chuan hevenia hian helai mun te kan tlawh thei hi vannei tak zet ani hei tasiglai ni bangin henga na hring tur te pawh amu lai thei lova ro viu maya amar chu heng nim na ilo vel te nim chei moyang chi te pawh hi abula nim chei moyang chi te ro chu an la hi vong thale maya chun so mi lo lang thei so round pond anti ani tuipui dil son mutorom bok ani chan hei lai vel hi Kensington Palace le chhvel ania Kensington Palace Gardens the point an kau thin ani chuan a chhung hi hei garden chhung lo vel ania rinain lo le maya ro piu maya tuna ri chuan hian chei thanga chuan he lama hi kan mu so Diana te chuan Prince William le Prince hriat te no pan lai Diana lim le lo vel te torom ka sa sun no pang akwa lai lo vel te mutorom bakani helai mun hi Kensington Palace London ania chuan hemi kan mu tak hi round pond antia hei tui an lo na dil ang reng dawan siam hi ni chuan helai mun hi a chhvel hi Kensington Palace Gardens le chhvel ania chuan hemi chhungah hian Princess Diana Memorial Garden chhungah snom boka tuna khan kan valu ta siglai ni boka rinai na ro viau maya mar chu athen hun then katero hi chu ai an la ala sing ngel maya te siglai point hian poinia tianga Kensington Palace Gardens te han phang thei hi lawm tak zeta chuan mun moi tak mai te lai Kensington Palace le chhvela hianin mutur amah engte hi
tourist attraction mun pawimawh tak mai ni in hemi London le chhevela chuan na ram thang na ban tam na mun kan ani chuan chung khi museum lei lo vel te amah lal in na chule chuan chuwa hian ticket i lo vel leya chuan lu thei in amani pawimawh ro chuan hei lai to te ulaka ticket lei han lut tur chuan hun om to lo angin chung hi kan lut alo ni chuan helai kha Princess Diana Memorial Garden khania chuan lama hian hei lim pakhat amah hemi lim hi tu lim nge ni endon ni hei Victoria khan nge in ka ria hei Queen Victoria lim kha ya Khawvel mun sang atangin lai mun hi dan panin tourist attraction mun pawimawh takani lai hi Kensington Palace le Kensington Palace Gardens le chhevela te ani no me mani